Awle hmasa in thlir tu te chibei ka buk leh vek chu a tu tumah chuanin hei tunlaia Mizoram chhunga thimaw thil tam tak a thleng mek ah hian Pi Zonunmawi te a thil mak tak a rawn tawng leh tlat mai a ni hei kan thlir chiang leh dawn a eng nge mi tam tak chuanin an ni hi an kalsual lian ropui si a chuvang chuanin an tan pawh la pawi mai thei a ni bible hial te an hal si a tiang chi te tam tak kha hriat tur a awm a ni a chu chu kan thlir chiang leh dawn a tur tumah hian Pi Zonunmawi khan an in bulah an in sir lawkah khanin maw thlahrang thawm an ti a thenkhat phei chuan ramhuai thawm a ni an ti a kha kha an hriat nasat thu a rawn sawi chhuak mauh mai a ni a hei hian ngaihtuahna ti khal thui khawp mai a mahni lawkah khanin ah bible kha a hal thu te a rawn sawi chhuak a bible a hal avangin ramhuai ho in an ngam deuh ta em ni tih te maw khatiang kha mi hrang hrangin an sawi nasa a ni chu chu kan thlir chiang dawn a amah ngeiin a sawi chhuahna hi kan en chiang leh dawn a ni bible hal kha a tha lo zawngin nghawng a nei ngei ngei ang tih kha mi tam tak rin dan a ni a chuan phei chuan Nunmawi hian khami a hal hnuah khan an in bulah ramhuai thawm te ah khatiang thawm mak pui pui an hriat thin thu kha a rawn sawi tlat mai a ni kha kha inzawmna a nei thei a ngai kha tam tak an awm a a neih theihna lai pawh a awm viau a ni tih kha lang reng a ni engpawh ni se kan ngaithla chiang ang. Dawngte chu Ente ente u ka van khawngaih ve aw. Mahni chu mihring thawm ka hre nasa lutuk tun ang velah hian ka va kal a tunge maw helai kham vela vak vak chu ka tia kham huai ho an lo ni an thla hrang tawh ka tih ram neitu te thla hrang tawh leilung a muhil tawh te ram neitu mai bakah chhun laiin maw thawm a awm helai hi riin ka hria ka tia ka phei helai phei khan ka kal a tikhan an rau thla lengin Khi a rawn hrang nasa tawh lutuk. Thiam chan an chak tawh. Ram buatsaih thuai thuai an nghak hlel. Ka hmul thi ding vek. E ani maw. Ram lo lang tur hi an nghak hlel lutuk a rawn lang mek a hi. Aw hmanhmawh takin min rawn tur tihna a ni chu maw an mahni min rawn tur tih ni hi. En en rawh. E hei hei a hmul thi a ding vek. Tiang ka sawi chuan aw keimah hian an nung tlat sia. A mak lutuk hei. A hmul thi zawng zawng a ding vek. Lui rai veng pawn zanah an hlau helai hi kan rawn kal ngam lo. Helai vel hi an hlau. An awm alawm. Ram neitu tak tak te maw? Ram neitu ber kha che. Aw kha kha mi tam tak chuanin mahnia Bible a hal thu sawi chhuak a kha khabi nghawng kha a nih hi. Eng eng emaw te pawh hi an la tawk mai ang a tih ang chi te khatiang hlauhthawn puina ang chi kha tam takin an neih phah a tunah khanin ah tikhan thawm mak pui pui te maw ka hria a ni a rawn ti a ah khatiang khanin ah thlahrang maw tunlai tawng takin ramhuai kan tih te ah khatiang te pawh kha ah an ni a ni chuti khati te pawh an ti a tikhanin ah kha kha tam tak chuan bible hal vang a ni ngei a nih hi an ti a ni chu chu a awm viau mai a maw mi tam tak phei chuanin. Ah ganja zuk nan te maw vaihlo zil nan an hmang a nih leh nghal a ni a eee thil hi chu an tawng rap thlak lo ang tih hi kei chu ka ring ta ah ka ring ta rum rum mai maw thil rap thlak pui pui an tawng ang tih hi ka ring ta rum rum mai tih kha tam tak an awm phah a ni marawh chu khatiang kha an tawng loh tur ah ngai ila marawh chu ah lehkha chhi hal mai mai maw lehkha chhia hal mai mai bawlhhlawh hal mai mai ang kha a nih kha rinawm si lo a chuvang chuanin pi Zonuni te an in bul mai a an in sir mai a hetiang thil ah rapthlak tak hi an tawng a ni chho tan nghal chu a ni a ngaihtuahna ti khal tui khawp mai engpawh ni se kan en zel ang. Thei lo a hreng a an tan tir chuan maw. Lasi te tual lenna pawh ni ve awm tak a ni hi kham em mai. Mizo nuni te Mizo nuni te in bul chu leng kir a nia chuan lasi te ho pawh an awm pawh a ni mai thei. Lasi ni lovin ram hmasa te muhil ta te an thlarau in ram hi an nghak hlel tawh a min rawn tur. Aw aw aw. An thawm hriat theiin an rawn tar lang. E aw. A chiang e tikhan aw. Nia kha kha Pu Eden a rawn sawi dan kha kan hriatthiam rinawm a, ram an nghakhlel tawh a, min rawn tur tawh maw? A khatiang khan a rawn sawi a ni a, amaherawh chu enge tam tak thliahna ah chu nichina ka sawi ang khan Bible an hal miau alawm, an hre tam tial tial ang chu tih kha tam tak thliahna a ni a, chu chu a awm ve tho a ni tih kha kan hriat a ngai a, amaherawh chu lehlamah chuanin umm a rinna kawngah te pawh nia nga sakhuana kawngah te pawh hian maw min an rin dan ni lo puia thil ah kan va hrilh emaw va kawi her kan tum ringawt khanin hna hi thawk thuk viau theih loh va chuvang chuanin Pu Edena te pawh kha. Hemi an rin dan te maw an rinna kal dan te pawh a nih chu khatiang thleng khan a mi tam zawkina an rinna ah kha chuanin a inang dawn lo mi tam zawkin an rinna leh anmahni in an kal dan te pawh inang dawn lo a ni tih chiang reng a Bible hal te pawh kha Pi Zawngdani te ngaihah chuanin thil sual tak pawh a ni lem lo a ni maw hetiang mai mai mihring in an leh chawp mai mai a nia chuti khati tia Pi Zawngdani te pawn an rawn sawi chhuah kha a ni a khatiang te kha a sawi chhuak loh thei hram se tih kha keini chuan kan duhpui a chhan chu tia han sawi liam mai mai ang a maw kan ngaih hi rinai hianin a lo pawi thui thin a chu mai piah lamah bible hal tih te te phei kha chu maw rilru ah a thil tam tak a lang lo thei lo a ni engpawh ni se keini chuan tha taka dawm zel kha kan duhpui ber a ni tih kha kan sawi nawn leh lawk a ni engpawh ni se tawi te kan en let leh lawk ang. Tui hawk kha a hnuai a kal thei lo. Side drain awm lo hi a buai thlak a side drain hi kan siam anga heta luang lut tur hian chu lo chu mangkhawng ah kan awm a ni ringawt thenawm pazai te ho te pawh maw. Chuan ngaw rawh han lut chho khilai khan tui a rawn luang thla thin a mi. Chuan kan pipe atah hian hei helai chungah e e hei aw helai lung e mihring mihring mit mei ven chu ngai lo se saruak vek a inbual hi ka duh a ni a dik tak chuan heti hian puan thin bih in kan inbual a ni puan thin bih chuan kan fai tha thei lo hrethiam em aw aw helai hi lung aw lung chungah hian pa thlarau thianghlim ruah an hnung kawng hawnna Thenzawl a 2015 hun kan hmanah khan bathroom ah I hmeichhe ho an inbual a lunglei lama rawn kal hei tuna kan SDC Mary nu te ho Ruatpui te ho kha bathroom ah hmeichhia pathum pali te an inbual a ngai a hun serh kha dar 11 a ni tawh si kei nudawng nen pawnah tui khawh thla ah kan in pipe kan pipe a kan inbual a ni khatah khan tiang kan hawi a then an rawn thleng tawh si kan inbual dan kha a fai chiang lo a ni puan thin bih chungin mihring Mitmenga min melh tu tang kha chuan i hrethiam em? Mihring mitmenga min melh lo chu ni se tunah pawh ti hian ka inbual anga i hrethiam em? Kha ang kha ka ning tawh. Chuan zelah khan kan sawi ange. Sailam tlang kan kal a kawr pawl ka hak kawr fual kha hei tiang lai thlenga kak kha a hnuaiah kekawr bul jockey ka ha. Ka pu zela duty ve pakhat khan min ko a i kawr hak kha. A sexy tih ang zawng deuh hian a tia. Ka pu i va han mihring em em ka tia hmeichhe rual awm khawm kan nia. Hei tlem a then chu khua lum a khaw lum lai a nih kha April thla. An ngaihmawh em em an mihring kha a thinlung eh an thinlung kha a mihring a nih chu. Tah chuan thil pakhat sawi ka duh a Pastor Sawiluaia te Serkawn maw khang lai khan Zotlang aw Pupa Uaia te hlimna harhna boruak a thlen khan Ih ka hriat danin kan sawi anga min hrilh tu ina. Haw ni chin a rawn sawi kha maw Pi Zonuni hi chu mi danglam tak a nih kan tih tawh kha chuvanga lar te pawh chu ni a maw mi lar an ni a ah lar dan erawh a inang vek lo a ni kan tih tawh kha a ni chuan ni chin a inbual a chak dan te maw khatiang chi te a dangdai thei khawp mai a ni hi chu ama duh dan ang vek hianin han awm vek ta ila chu Mizo ho hi eh kan tir suau suau mai thei a ni pawh ni se Pu Edena lah hianin a thlawp tha thei ṭalh ṭalh khawp mai a bulah hian a guard rinawm tak ang hian lo awm rap zel mai a ni tuna kan hmuh te pawh hian a ni a an ni hi chu ah mi pawn sawi sel se maw kha khan ti let lem lo a tihian an kal ngai hian an kal mawp mawp mai a chuvang chuanin a lehlam zawng tak chuan. An rilru te pawh hi tha phian a ni maw a tluang a ni tih hi a lang reng a ni pawh ni sela umm kan en zel ang a a tam takin an hlimpui thin a maw khatiang ang hlimpui tawk te a hmuhnawm ti tawk te pawh a changin news te pawh kan dah zel ang khatiang khanin umm kan kal chho zel dawn a ni engpawh ni se kan en zel ang. Upa Uaia fapa hi Lalram Tiama advocate te pawh a awm a ma Tiama a pu nih chu chuan a pu te hun lai chuan Hmeichhe lamna leh mipa lamna tur mau an kham a ni awm a, tah chuan Matiama pu Pastor eh ma chu a ti. Pastor Sawiluaia. Ramrian kham a ni. Ramrian kham a kha. Eheu. Hrethiam em? Kei chu zelah te khanin a dik tak chuan nuam tihna 50-50 a ni, nuam tihna tam tak ka nei, nuam ka tih lohna chu mipa mipa tah nen khan kan hmel inthlir tal theih te khan awm ve se i hrethiam em? Hmeichhe tanna leh mipa tanna a inhlat lutuk kha hrethiam em? A dik tak chuan Eden huanah pawh khan pa mipa amah mai awm kha rem ti lo ni lawm ni tiraw? A kawppui awm mi. A ngen lum tur a te. Ruh thuthlung pawh hi kan la sawi ang, Zairem mawi khan ruh thuthlung kha buaipui thin a, ruh thuthlung pawh hi kan la rawn sawi fiah dawn. Ruh thuthlung tia sawi sawi ho hian an fail in ka hria. A ruh thuthlung lai tak kha kan la rawn sawi fiah ang. Englo baichhuanna kha khilai khi maw. Tilai kamah hian khi tilai khian chak ai an man a. Aw khi khi lai khian chak ai an man na ve hnu a ni. Helai hi kawte bel. Kawlri tlanga kan tel hawng chawhna kan tel hawng kan chawhmeh lakna bel lah khi in sak in an lo sak hnan vek mai a ka thin a rim ang reng hria em kawlri tlanga khilai hmuna kan in an lo sa a mahni kan han kal khilai khi tel hawng lu tiat tiat kan cho chhuahna hmun ania maw keimahni in kan siam ve a tel hawng te kha Aw lehlamah chuanin youtuber ti mai ang hei hetiang ang chi pakel te pawh ania maw upianga te pawh a ni ang ah tripod te nena hetianga an han kal a umm an han cover a an han tei zak zak han hmuh hi chuanin lehlam zawng tak chuanin nuih te pawh hi za ang maw a za thei a ni kha. Ih fiamthu te pawn a rawn dah kha a ni a khatiang khanin tunlai youtuber tam tak te umm phone a campaign lek a an phu suau suau a inpel suau suau a an rawn tih ang deuh khanin rilruah hian a lo lang a amaherawhchu anmahni pan fak awm a an taima a ni maw tam takin an sel kar a in hah takin ah an ti thin a ni tih kha kan hriatpui a pawimawh a chu mai piah lamah ah thil rei reiah chuanin tih tak tak emaw maw tih chang chang peih te hi pawimawh pi zawlun mawi te pawh hi tam tak tan chuanin engmah an ni lo ang amaherawh chu mi thenkhat tan chuanin hmuhnawm te ngaihnawm te maw midang te tihlim tu tha tak kha an lo ni ve leh tlat a ni tih kha kan hriatpui te khan pawimawh a ni umm pawh ni se an in bulah thaw mak pui pui a hriat thu te a rawn sawi chhuak a kha kha kan ngaithla chiang leh ang a hei hian ngaihtuahna ti kal thui khawp mai bible a hal a chumi vang chu ni tih kha tam tak an awm tlat mai a ni. Umm chu chu a ni thei a a ni thei lo hrim hrim tih ngawt dawn pawnin ah kha kha a nih theihna lai kha a awm ve tlat pawh ni se kan en dawn leh lawk ang kha lai te kha. Amah khuan engtin nge len ei ang le? A siam dan an siam dan a dang deuh mahse. A kg in an ei a an lei a maw bazar ah hianin maw. Kan chhum tluk tluk ang hian an chhum ve miah lo. Eina chang lo hre ve mi vai lo. Ei ve e. Lian pui pui hi kg in. Zawngtah te pawh an veng thuk thuk a an ei mai an tih kha. Dawngte chu Ente ente u ka van khawngaih ve aw. Mahni chu mihring thawm ka hre nasa lutuk tun ang velah hian ka va kal a tunge maw helai kham vela vak vak chu ka tia kham huai ho an lo ni an thla hrang tawh ka tih ram neitu te thla hrang tawh leilunga muhil tawh te ram neitu mai bakah chhun laiin maw thawm a awm. Helai hi riin ka hria ka tia ka phei helai thing hian ka kal a ti khan an rau thla lengin khi a rawn hrang nasa tawh lutuk thiam chan an chak tawh ram buatsaih thuai thuai an nghak hlel ka hmul thi ding vek e ani maw ram lo lang tur hi an nghak hlel lutuk a rawn lang mek a hi aw hmanhmawh takin min rawn tur tihna a ni chu maw an mahni aw kha kha a ni a tuna a sawi ang khanin ram lo thleng tur an nghak hlel tawh a mi rawn tur tawh mi rawn nawr tet tet tawh a ni a rawn lawr zawk zawk tawh a ni a rawn ti a ni a kha kha ah tam tak chuanin a dik khawp ang hei hi hetiang anga a rawn sawi chhuak te hi ka rilru a lo awm dan ang chiah a ni tih kha tam tak an awm a ni amaherawh chu tam tak chuan nichin anga sawi ang khanin hal loh tur an hal vang alawm maw Pathianin a thinurna te pawh a lei bawlh ang tih pawh a sawi thei hleinem a bible meuh an hal a tih kha tam takin a an sawi lian ber kha a ni a chu chu eng nge in hmuh dan kha lai tak kha in lo thai lang ve leng a umm engpawh ni se kan en leh lawk ang kha lai te kha. Tiang ka sawi chuan aw keimah hian an nung tlat sia. A mak lutuk hei a hmul thi zawng zawng a ding vek. Lui rai veng pawn zanah an hlau helai hi kan rawn kal ngam lo. Helai vel hi an hlau. An awm alawm ram neitu tak tak te maw ram neitu ber kha che thei lo a hrengah an tan tir chuan. Maw? Lasi te tual lenna pawh ni ve awm tak a ni hi kham em mai. Pi Zonuni te Pi Zonuni te in bul chu leng kir a nia chuan Lasi te ho pawh an awm pawh a ni mai thei. Lasi ni lovin ram hmasa te muhil ta te an thlarau in ram. Hlau. Aw keimah hian an. Ka hi aw hmanhmawh takin min rawn tur tihna a ni chu maw an mahni hei rawn tur tih ni hi e e hei hei a hmul thi a ding vek. Tiang ka sawi chuan aw keimah hian an nung tlat sia. A mak lutuk hei a hmul thi zawng zawng a ding vek. Lui ral viam pawn zanah an hlau helai hi kan rawn kal ngam lo. Helai vel hi an hlau. An awm alawm ram neitu tak tak te maw. Ram neitu ber kha che thei lo a hrengah an tan tir chuan maw. Lasi te tual lenna pawh ni ve awm tak a ni hi kham em mai. Pi Zonuni te Pi Zonuni te in bul chu leng kir a nia chuan lasi te ho pawh an awm pawh a ni maithei. Lasi ni lovin ram mi hmasa te muhil ta te an thlarau in ram hi an nghak hlel tawh a min rawn tur An thawm hriat theiin an rawn tar lang. E aw. An chiang e tikhan aw. Daniel a pindan au aw tih kha. Chung Lalte ni ah chuan Chung legislators ni ah chuan Van Pathianin ram a rawn din ang. Justice, Liberty, Equality, Integrity and Unity. Integrity and Unity hi vana min an tih angin lei a min ti rawh se. Aw, an inthlawp tha ṭalh ṭalh thei khawp mawi a, pakhatin a rawn sawi deuh hah ha, pakhatin a rawn sawi leh dap dap ṭhin a ni. Anni hi lehlam zawng tak chuanin an hmuhnawm ṭhin a, mawi tam takin a eh en leh ila kha bih chiang leh teng a, an inbulah te eng eng emaw hriat kha maw le tih kha a tam a, chu tunah khan kan han en chiang a ni a, eh a mak ang reng khawp mai a chhan chu tunlaiah maw eh ka khatiang ang tho mak pui pui ang chi phei kha chu ah hre tawh lo an awm tawh lo an tih kha a ni a, hei ramhuai kan tih te pawh a niang lasi kan tih te pawh a niang khang te pawh kha an awm tawh hleinem Kristian na a rawn awm atang phei chuanin a rawn thlen atang chuan khatiang zawng zawng kha maw. Ah bo vek tawh a ni, hnawh bo ni vek tawh a ni an ti a ni. Amaherawh chu ani chuan an inbul maiah khan an hre tlat mai a ni, an ri hum hum mai a ti a ni a. Chu chu eng nge inhmuh dan, maw kha kha eng nge a chhan nia inrin dan tih laiah kha lo thai lang ve leh ula Bible hal vang a ni tia tam takin an sawi kha eng nge rilru a thawh ve dan a dik in ti em tih laiah kha comment lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia.